Lalpa nghah chungchang hi vawi tam tak Bible-ah kan hmu a, thlarau lam insawizuina ang deuhin a sawi theih awm e. Mahse, tunlai ringtu tam tak hian kan hrethiam lovin nghah peih harsa kan ti thin hle thung. Lalpa nghah chungchang hi Bible-ah tam tak kan hmu thei a, chung zinga kan ngaihtuah ho hmasak tura kan sawi duh chu Psalm 25 chang khat atanga chang nga hi a ni. Lo chhiar ila. Aw Lalpa, ka rilru hi i hnenah ka dah thin. Aw ka Pathian, nang ka ring chi a, mualphovin mi awmtir suh la, mi dotute mi ngam chu phal suh ang che. A ni, nangmah nghaktu reng reng chu tumah mualphovin an awm lo vang. A vang awm loa vervek taka titute erawh chu mualphovin an awm ang. Aw Lalpa, i kawngte chu mi hriattir la, i kalkawng chanchinte mi zirtir ang che. I thu takah chuan mi hruai la, mi zirtir ang che. Nang chu mi chhandamtu Pathian i ni si a, nilenga ka nghah reng che hi. He changah hian Lalpa nghah hi vawi hnih a lang a, chang thumnaah Davida chuan nangmah nghaktute reng reng chu mualphovin an awm lo vang, a ti a. Chang ngana tawpah khan nilenga ka nghah reng che hi, a ti bawk a. Chu mi hma chiahah nang chu mi chhandamtu Pathian i ni si, a tih nen hian inzawmna thuk tak a awm ang. Lalpa chu min chhandamtu a nih chuan chu chhandamna kan neih theih dan chu amah nghah chu a ni a, a tul chuan nileng pawhin, Aw Lalpa, i kawngte chu mi hriattir la, tih tawngtaina nen hian a inzawm ta vek a ni. Lalpa kawng kan zawh theih dan leh a kawnga kan kal theih dan chu amah nghah hi a ni a. Amah nghak tura kan inbuatsaih loh chuan kan zir tur kan zir chhuak thei ngai lo vang. Psalm 27 chang 11 atanga 14 lo ngaithla leh ila. Aw Lalpa, i kawng chu mi entir la, ka hmelma te avang hian kalkawng phei takah mi hruai ang che. Mi dotute duh duh a tiah mi pe lul suh ang che, hretu der ten mi bei a, nun chhiat thu chhak chhuak thintute chuan mi nung ramah hian Lalpa thatna hmuh in ring suh ila chuan ka chau tawh tur a ni. Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se. A ni, Lalpa chu nghak reng rawh. He changah hian Lalpa chu nghak rawh tih vawi hnih lai Davida hian a sawi a. Davida hian Lalpa chu a kawng chanchin te entir turin a ngen a, dotute laka chhanhim a beisei bawk tih kan hmu a. A awmzia chu Lalpa kawng chanchin kan zir dawn chuan Lalpa nghah a ngai a, dotute laka chhanchhuahna chan nan Lalpa nghah a ngai bawk tihna a ni. Isaia bung 64 chang liah khan nalh deuhin heti hian a sawi a, Hmasang a ta tawh. Amah nghaktute tana thawhsak thintu Pathian hi kan Pathian lo chu Pathian dang an hre lo, bengin an hre lo va, mitin an hmu ngai hek lo. Chutiang a nih chuan Pathian dik tak a nihna tilangtu chu amah nghaktute tana a thawhsak thinna hi a ni a. Pathian dang a nghaktute tana thawksaktu an awm si loh chuan kan Pathian chauh hi Pathian dik khawvel tana Pathian nih tling a lo ni a. Kan Pathian chauh hi a nghak tlattute tana thawhsak thin a lo nih chu. Lalpa nghah chu eng atanga lo intan nge? Eng thil nge inrawlh? Engati nge Lalpa nghah chu a pawimawh em em? Bible hian a dah pawimawh chhan enge niang le? Lalpa nghah awmzia leh a ṭobul enge tih lo ngaihtuah ho leh ila, Psalm 64 chang khat leh chang hniah khan ti hian kan hmu a, Ka nunna hian Pathian chauh a nghak a, amah aṭang chuan ka chhandamna a lo chhuak dawn a ni. Amah chauh chu ka lungpui leh mi chhandamtu a ni, ka kawlh bing sang a ni a, nasa tak chuan ka nghing lovang. Changa leh changrukah chuan ka nunna Pathian chauh nghak rawh, ka beiseina hi ama hnen aṭanga chhuak a ni si a, Amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni. Ka kulh bing sang a ni a, ka nghing lo vang. Heng changah te hian Lalpa a nghah nasat zia Davida hian a sawi lang a, Lalpa chauh nghak a, Lalpa lamah insawr binga nghak turin min fuih a ni. Lalpa nghak a, Lalpa chauh ngai chang a, kan nghah chhuah hma chu mahni thua hma lo lak loh a ngai a ni. Lalpa nghah chu eng nge pawimawhna, eng thil nge a hrin chhuah le? Lalpa kan nghah lai hian Pathian kan ngai chang a, kan nunah kan dah pawimawh tihna a ni. Chu chuan Lalpa nen kan inzawmna ti nghet a. Kawng thumin Lalpa nghah hian Pathian nen min thlunzawm dan lo sawi ila. A hmasa berah chuan Lalpa nghah chu Pathian hi kan ṭo bul a ni tih tilangtu a ni. Kan mamawh hi Pathian chauhin a neih avangin kan mamawh neih theihna tur source dang kan nei lo a ni. Pathian hnen aṭang lo chuan mamawh dun theihna a awm loh avangin Pathian aṭang lova beisei chuan awmzia a nei lo a ni. Pathian kan ngaihchan reng a ngai a nih chu. Pahnihna chuan Pathian lalzia min hmuhtir a ni. Kan mamawh hi ama hnen chauhah a awm a, hun hi ama ta a ni bawk si a. Engtikah nge kan mamawh min pek ang tih hi kan sawi thei lo va, amah zawkin kan mamawh hun a hria a, kan nghah mai a ngai thin a ni. A thuneihna leh lalna hnuaia awm kan ni si a. Pathumnaah chuan Lalpaah kan innghat pumhlum a ni. Mihring hian mahnia awm a, midang mamawh loh hi kan duh thin a, mahse Lalpa chu kan mamawh reng thung a ni. Amahah kan innghat tawp zawk a ni. Engkim lo chhuahna chu Pathian a ni tlat si a. Psalm 62 chang khatah khan Davida khan, Ka nunna hian Pathian chauh a nghak, a ti a. Chang hnihnaah, Ka nghing lovang, a ti leh a. Lalpa nghah chuan nghin lohna, nghehna, a awmtir a nih chu. Kan hriat reng tur erawh chu Lalpa hi keimahni chauhin kan nghak lova, Lalpa pawn min nghak ve reng a ni. Isaia bung 30 chang 18 ah khan Lalpa chuan a khawngaih theihna tur cheuin a nghak ang a, a lainat theihna tur cheuin chawimawiin a awm ang. Lalpa chu rorel felna Pathian a ni si a, amah nghaktute zawng zawng chu an eng a thawl e tih kan hmu a. Lalpa kan nghah ringawt hi ngaihtuah lo ila, amah pawh hian min nghak a ni tih kan hriat fo a tha ang. Min lainat a, min khawngaih theih nan min nghak reng a ni. Kan nghah lai hian kan dawh theihna te fehin a awm a, mahse amah kan nghah lai hian amah pawhin min nghak reng a, kan innghak tawn a ni. Lalpa nghah chuan enge a rah chhuah kawng thumin lo ngaithla leh ila. Pakhatnaah chuan, Lalpa nghah hi puitlinna kawng min zawhtirtu a ni. Jakopa bungkhat chang hni atanga chang li lo chhiar ila. Ka unaute u inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkim a, in puma in him theih nan chhelna chuan thawk famkim rawh se. He chang hi a tha khawp mai. Tu pawh rinnaah puitlin kan duh vek ang. Engmah tlachham lova awm duh vek mah ila, tlachham lova awm dan kawng zawh hi harsa kan ti thin. Jakob-a hian kawng khat min kawhhmuh a, Chu chu rinna hi a ni. Rinna fiahna chuan chhelna a siam, a ti a. Chhelna atangin puitlinna leh tlachham lova awmna kan nei thei a. Chhelna tih chu tih tur kan nei emaw, nei lo emaw, rinna a awm tlatna a ni a. Engmah tih tur awm lova Lalpa nghah hi a har lai tak chu a ni. Tih tur nei chunga emaw, tih tur ti chunga Lalpa nghah chu a har lova. Kan nghah reng lai hian kan rinna hi fiahin a lo awm reng zawk a ni. Lalpa nghah amah chauh nghah hi. Amah chauh hi kan harsatna sukiang theitu a ni a, kan mamawh min pe theitu awmchhun chu amah chauh hi a ni. Keimahniin engmah kan ti thei lo. A hun a thlen lova lo chet ve chhen khan awmzia a nei lo a ni. Lungkham leh hmanhmawh avanga nghah theih lohna hian rah a chhuah tha lo thin hle zawk a ni. Lalpa kan ngaichangin kan nghak anga chu kan nghah peihna chuan min ti chakin min ti puitling thung dawn a ni. Pahnihnaah chuan Lalpa nghah hian chawlhna min pe a ni. Chawlh hi tunlai ringtute hian harsa kan ti a, kan rilru hi a hmanhmawh thin em avang a ni. Psalm 37 chang sarih atanga chang kua kha lo chhiar ila, Lalpa ah chuan chawl la, amah chu nghak fan fan rawh. A awmdan a vanneihna dawngtu avangin intilungngai duh suh. Ngaihtuahna sualte puitlintu avang chuan thin ur hi bansan la thinrim hi sim rawh. Intilung ngai duh suh thil tih sualah a lo tlak mai thin a ni. Thil tha lo titute chu tih boralin an awm dawn si a, Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luah ang. Khawvel hi an luah ang tih te pawhin kan sawi thei ang. Kha changah khan Lalpa a chawl a, nghak fan fan turin min ti a, nghah fan fan loh chu enge? Intih lungngaihna mai a ni. Tichuan thin ur bansana thinrim sim turin min ti leh a, Lalpa nghah laia kan harsatna chi thum kan hmu a, chungte chu intih lungngaih, thin ur leh thinrim a ni. Thin ur leh thinrim danglamna enge kan tih chuan thin ur chu thuka ketli inchhuang ang hi a ni a, thinrimna chu a rawn so chhuak phut ang hi a ni. Thin urna kan tih tawp loh chuan ketli thuka a inchhuang reng a nih chuan A so chhuak thut thin a ni. Chu thil thlen tir lo tur chuan thuk kha kan off a ngai a ni. Engtin nge thuk chu kan off ang? A chhanna chu Lalpa nghah hi a ni. Lalpa nghah chuan intih lungngaih loh, thin ur bansan, thinrim sim a ngai a ni. Lalpa a kan chawlh dawn chuan Lalpa nghaktute rochan tur kha kan khaikhin leh ang. Mathai bunga changa ah chuan thuhnuai rawlh te chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a, tih kan hmu. Thuhnuai rawlh tih chu inngaitlawm tih leh zawl dawh tih te nen thuhmun a ni a. Lalpa nghah chuan inngaihtlawmna leh zawl dawhna a kawk a, chu chuan lei hi min ro chun tir a ni. A tha a sin ti rawh u. Mi nghak peihtu chuan engkim a nei thin tih tawngkam hi kan hre fo vang, a dik khawp mai. Lalpa nghaktute chuan lei hi an rochun dawn a ni. Lalpa roluahtute an ni ang. Pathumnaah chuan Lalpa nghah chuan thlarau lamah tih danglamna a thlen thei a ni. Isaia bung 40 chang 28 atanga 31 lo chhiar ila. In rilru in in hre ngai lo vem ni? In bengin in hre ngai lo vem ni? Kumkhaw Pathian, Lalpa, kawlkil siamtu chu a chauh ngai lova a hah ngai hek loh zia hi. A hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chavin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. He changah hian Lalpa nghaktute tan thutiam tha tak mai kan hmu a, chungte chu chakna, thil tih theihna leh finna te a ni. Isaia chuan chaute a tih chak tur thu te, chaute chu thil tih theihna a tih pun sak dawn a, Isaia hian chakna an neih belh leh ang a ti a ni. Lalpa nghah thatna chu chaute tan pawh chakna neih zelna a lo nih chu. I chava, i ha a, chakna reng i nei tawh lo a nih pawhin tih theih dang Lalpan a pe che, chu chu amah nghah hi a ni. I thinlung leh rilru a lamah hawi tir la, i mit a lamah len la, i harsatna sutkianna chu i hnenah awm lo, khawvelin a nei lova, Pathian hnen atang chauhin a beisei theih a ni. Pathian nghah a amah a innghah leh amah ngaihchan kha a ni. I chauh a, i chauhna atang khan chakna i hmu thei dawn a lo nih chu. Lalpa nghah chungchanga Abrahama atanga zir tur kan neih te i lo zir ho leh dawn ila. A hmasain Abrahama hi kan entawn tur atana Pathian min pek leh kan thlarau lam pa a ni a. A tawn hriat te hi kan zir chian a pawimawh hle a ni. Rawmbungli chang 11 leh 20 lo en phawt ila. Chutichuan serhtan lova a awm laia rinna a felna a hmu tih hriatna serhtan chhinchhiahna chu a hmu a. Chu felna chu an tana ruat a nihna turin serhtan lote zinga ringtu zawng zawng pa a nih theih nan, serhtan ho pa pawh a nih theih bawk nan. Serhtan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama serhtan lova a awm laia rinna a neih ang nei fawmte pa a ni zawk. He chang atang hian thil pawimawh tak pahnih kan hmu a. Pakhatnaah chuan Abrahama hi ringtu zawng zawngte tan pa a ni a. Pahnihna chu Abrahama hi rinna kawnga kan entawn tur atana Lalpa min pek a ni. Kan entawnna tur pakhat chu Lalpa a nghahnaah hian a ni. Abrahama fiah a awmna pakhat chu Lalpa a nghahna hi a ni. Abrahama nuna Pathian thil tum hlenchhuahna chu a thutiam fa Isaka lo piannaah khan a ni. Pathian chuan chi thlah a la neih tur thu a hrilh a, chu a chi thlah kaltlang chuan hnam tam tak an lo pian chhuah tur thu leh malsawmna thlentu a nih tur thu leh vana arsi zat leh luikama tiau vaivut zata tam an la nih tur thu Pathianin Abrahama a hrilh a. Chung zawng zawng innghahna chu a thutiam fa lo pian tur thu ah chuan a ni a. He mi lo thlenna tur atana Abrahama tih tur chu Pathian nghah a ni tawp mai a ni. Abrahama atang hian Pathian nghah dan chi hnih kan hmu thei a, nghah dan dik leh dik lo a ni. Abrahama hian a lo dai dik kim vek bik lo va, dai sual zeuh chu a lo nei ve a ni. Pathian a nghah lai khan a kum a tam tawh a, kum 75 a nih khan Haran khua chhuahsan a, ramtiam lam a pan a nih kha. Kum 75 hnuah kum sawm dang a lo vei leh chuan Lalpan a hnena a thutiam kha a nghak zo ta lo a ni. Pathian thutiam chu aman thlentir a tum ta a, a finna leh a theihna a lo thawh ve a. Khatih lai khan Sari kha naupai thei dinhmunah a ding tawh bawk si lova, a upat tawh em avangin. Tichuan Sari thurawn angin a bawihnu Hagari chu Abrahama lakah fa a paitir a. Ismaela a lo pian khan Abrahama ka kum 86 a ni der tawh a ni. Genesis bung 60 chang 11 leh 12 ah khan Ismaela mizia tur sawi lawkna kan hmu a. Tin, Lalpa vantirhkoh vek chuan a hnenah, Ngai teh, nau i pai ta a, fapa i hring anga, Lalpa chuan i hreawmzia hi a hriat tak avang hian a hmingah chuan Ismaela i sa tur a ni. Ani chu mihring zinga ram sabengtung ang a ni ang. Ani chuan mitin a do vang a, mitinin ani pawh an do bawk ang. A unau zawng zawng depah a awm bawk ang, a ti. Kan nghah theih lohna hian enge a thlen thin tih hetah hian a lang chiang hle. Abrahama'n Lalpa nghak turin a dawh theihna in a tlin lo va, aman a lo ti hlawhtling ve a, mahse enge lo thleng ta? Ramsa bengtung ang zia nei mi a rawn pian chhuah phah a ni. Aman mi zawng zawng a do vang a, mi zawng zawng chuan amah chu an do bawk ang tiin kan Bible chuan a sawi a. A unaute nen ngei pawh an inep dawn a ni. Lalpa nghah theih lohna in a hrin chhuah chu a ni. Lalpa nghak lova kan lo chet vena hian harsatna min thlen mai ni lovin kan thlahte thlengin harsatna kan rochun thin a ni. Ismaela thlahte chu Arab ho Middle East ram a cheng ho khu an lo ni ta a. Abrahama'n Pathian a nghah theih lohna atanga thlah lo kal zel an ni a. Ismaela lo pian tirh atangin kum sangli lai a liam hnu pawhin mi an la do reng a, mi dang zawng zawng pawhin an do let bawk a ni. Israel hnam tana an hmelma kum hlun an ni. Lalpa kan nghah lai hian dawhtheihna kan tlakchham chuan a rah chhuah chu a hlauhawm hle dawn a ni. Le tunah chuan a tha lam ve thung lo en ila. Ismaela pian hnu kum 13 chhung khan Abrahama khan Pathian aw a hre ta lo a ni. Kum 13 chhung chu Pathian nen an leng dun thei lo a. Pathian thu ngaichang lova a thu anga a lo kal avangin kum 13 chhung chu Pathian pawlna a dawng lo a ni. Kum rei tak chu a ni ve ngei ang. Kum 13 hnuah Abrahama kum 99 a lo nih chuan Pathianin thutiam fa a pe ta a. A nupui tar tawh Sari chuan fa a hrinsak a. Isaka a lo pian meuh chuan Abrahama pawh kum za a lo ni a. Tichuan Pathianin a hnena thu a tiam atangin thutiam fa nghak chhuak tur chuan kum 25 a vei der a nih chu. Abrahama a tar tawh bakah a nupui Sari kha Fa pai turin hmeichhe hun bi amahah a zo tawh a, fa pai thei a ni tawh lo va. Mahse Lalpa nghahnaah chuan Pathian thil tih theihna chung chuang a lo inrawlh ta a ni. Hebrai bung 11 chang 11 leh 12 ah chuan rinna in sari ngei pawhin a thutiamtu chu rinawma a ruat avangin tar tawh hnuin chipai theihna a hmu a. Chutichuan mipa pakhat lakah Ani chu mithi ang a ni si a, vana arsi te anga tam, tuifinriat kama tiau vaivut chhiar sen loh anga tam an lo chhuak ta a. Pathian thil tih theihna chung chuang chuan an taksa, fa nei thei tawh lo tur khawpa tar tawh kha a rawn ti nung leh ta a ni. Lalpa nghah chuan rah tha a rawn chhuah leh ta a ni. Isaia bung sawmliah khan, Lalpa nghaktute chuan an chakna chu an siam tha leh ang a tih kha Abrahama te nupa ah hian a takin a lo lang a ni. Pathian thil tih theihna lo lanna tur chuan gestation period ka tih thin naupai chhung kha paltlang a ngai a ni. Vawi leh khata lo thleng a ni lova, thlai chi ang a ni a, thlai chi pawh leiah kan dah phawt a, lo to chhuak tur chuan hun a duh ve thin a ni. He mi chhung hian Lalpa kan nghak thin a ni. Abrahama khan Lalpa a lo chet khalh hnuah kum 13 lai a nghak leh a. Kha kum 13 chhung khan Lalpa nen inbiakna an nei ta miah lo kan tih kha. Lalpa nen inrem leh turin kum 13 a nghah leh a ngai a ni tihna a ni. Lalpa nghah hian hun a duh hle tih Bible-ah kan hmu nual thei. Psalm 31 chang 14 leh 15 ah chuan, Nimahsela aw Lalpa, ka ring che a, ka Pathian i ni, ka ti a, ka hunte chu i kutah a awm a, mi dotute kut ata leh mi tiduhdahtute lakah hian mi chhan him ang che. Ka hunte chu i kutah a awm tiin kei pawh hi ka tawngtai fo thin. Ka nghak ang che, i kutah ka awm a, dawh thei lo nih ka duh lo. Ka ring ang che, hun hi i kuta awm a ni a, ka nun leh ka hunte hi min thunun sak ang che tiin ka tawngtai thin. Phawklekna leh rilru hmanhmawhna atangin min tifihlim thei a ni. Thuhriltu bung thum chang khat atanga chang riat kha han chhiar teh u. Engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm. Pian hun a awm a, thih hun a awm. Phun hun a awm a, thil phun phawi hun a awm. Tihhlum hun a awm a, tihdam hun a awm. Chhiat hun a awm a, siam leh hun a awm. Ṭah hun a awm a, nuih hun a awm. Sun hun a awm a, lam hun a awm. Lung paih darh hun a awm a, lung lakkhawm hun a awm. Pawm hun a awm a, pawm loh hun a awm. Zawn hun a awm a, tihbo hun a awm. Vawn ṭhat hun a awm a, paih bo hun a awm. Tihthler hun a awm a, ṭhui hun a awm. Ngawih hun a awm a, ṭawng hun a awm. Hmangaih hun a awm a, huat hun a awm. Indo hun a awm a, muan hun a awm a ni. Heng changah hian thil opposite inkawp si chi 14 a awm a, a chang kawh hmuh tum chu engkim hi tih hun leh tih lo hun a awm tih hi a ni. Khang thil kan chhiar tak zawng zawng te kha a hun taka thleng a nih chuan a dik vek zel a ni. Mahse hun lova tih a nih chuan a dik lo vek thung ang. Kan tihsual thin tlangpui chu thil a hun dik lovah tih kan tum thin hi a ni. Thil dik chu hre mah ila a hun dik nen a inmilem tih kan ngaihtuah lo fo a ni. Theory of Relativity ah khan kan zir thin. Hun i duan loh chuan hmun pawh i duang thei lovang. Hun leh hmun hi a inkungkaih tlat a ni. Thil hi a dik kan ti ngawt thei lo, a hun dik taka thleng a nih loh chuan. Chuvangin Lalpa hun ruat dik tak nghah hi a finthlak hle a ni. Lalpa nen inremna min siamsak thin a ni. Amosa bungthum chang thumah chuan, An rinrem chauh loh chuan mi pahnih an kal dun angem ni? a ti a. Amosa in mi pahnih a tih hi Pathian leh mihring a sawina a ni. Kan inrem loh chuan kan kal dun thei lovang. Lalpa hun ruata kal rem ve a, Lalpa lendunpui a ngai a ni. Lalpa nghah hian hun a mamawh a, Lalpa kan nghah chuan amah nen kan inrem thei dawn a ni. Galatia bungli changlia, Nimahsela a hun bi a lo kim khan fa nihna kan hmuh theih nan dan hnuaia awmte chu tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuaia lo piangin a tir chhuak ta a. Isua lo pian tur pawh khan hun dik tak a nei a, Isua lo kal leh en tur pawh hian hun bi dik tak a rawn nei dawn a ni. Efesi bungkhat changkua leh changsawmah a duhzawng thuruk kan hnena min hriattirin hun bikim khawsak hunah a lawm zawng engkim vana thil awm te, lei chunga thil awm te pawh Krista a fawk khawm tur chu amah in tih a tum ang khan amah ngeiah chuan a ni. Lalpa mite danglamna chu Pathian nghaktute kan nihna hi a ni. Thesalonika thawnkhat bungkhat changkua leh changsawmah khan ti hian kan hmu. Pathian nung leh dik tak rawngbâwl tur leh a Fapa mithi zinga ta a kaihthawh thin ur lo thleng tur laka min chhan chhuaktu Isua kha vana ta lo nghak turin milem hawisan a, Pathian lam in hawi tak thu te kha an sawi fo thin a ni. Changriatah khan Pathian lama an rinziaah a fak a, changkuaah milem hawisan a Pathian lam an hawi tak thu te Paula hian a sawi a. Lalpa lo kal leh hun an nghah thu a sawi bawk a. Paula hian Thessalonika khua a ringtute hi a fak hle mai. An rinzia thute sawi ngai lovin a khaw pumin an hmuhzia thute a tarlang a nih kha. Milem be thin khan Pathian tak an lo biak tak thute leh van atanga lo chhuk tur Isua an nghah thu kan hmu a. Ringtute tan hian Pathian rawngbâwl hna thawh aiin Pathian nghah hi a harsa zawk tlangpui thin. Keimahni tuina leh chakna piahah Lalpa atanga nghah chhuah tur kan nei a, kan theihna piah lamah Lalpa a rawn inrawlh a ngai thin a. Chu miah chuan min pui turin Isua kan mamawh a, kan nghah a ngai a ni. Juda hoin Messia an nghak a, keini pawhin kan nghak a ni. Kan Messia nghah hi a inang reng a. Isua lo kal lehna hi amah kan nghahna a fiahna kan tawh hnuhnun ber a ni dawn a. Mathai bung 24 tawp lam leh. Bung 25 ah khan tehkhin thu chi hnih a hmang a, kha tehkhin thu pahnihah khan Isua lo kal leh huna rinawm taka nghak thei lo te chanpual tur kan hmu a ni. Lalpa kan nghahna a fiahna hnuhnung ber hi kan paltlang theih loh chuan kan chan tur chu a rapthlak hle dawn a ni. Rinawm taka Lalpa nghaktute erawh chu Philippi bung thum chang 20 a sawi ang khan, Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, Van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlelh takin kan thlir a ni.